Thlarau lama mi chhawr tlak tak, a hun laia kohhran pawhina a rinrawla a neih khawp hial, Pathian thu hria leh Pathian thu lawm, thlarau mi tak, Pathian duhzawng ang zela nung tura mahni nun invawng thin. Chutiang ang mite engatinge an thlarau nun a chak loh leh thin kan tih chuan engemaw kut bawr kan tih ang chi ah te, Thil enge mipuiin khawtlangin a thil an han tih ho ang chi ah te khatiang a lo thlen khanin mite rualin an lo inthlah dah ve ringawt thin a ni. Chung chu a pawi em em mai a, thlarau lamah an inthlah dahna khan nghawng thui tak a nei a, anmahni nunah an hriat si lovin lang tham si lovin ka ti dawn nge an thinlung chhungril a hre reng chung siin Pathian thlarauin a la chenchilh reng tih an hriatna kha la bo lo avangin ngaihṭhain an awm ṭhin. Ṭan lak a hun ngaih lai tak a ni a, chutiangah chuan an lo inthlah dah ṭhin a, chuvang chuan Pathianin nasa taka a lo hman tawh te pawh kha hman tlak loin a hnu lawkah an awm leh mai ṭhin a ni. Chutiang a nih lohna tur atan zan in hun pawh hi Pathian tan hun i pek ṭhin ang khan Pe hmasa phawt la, chumi dawtah i duh zawngin i hmang dawn nia. Lalpan malsawm che rawh se.